sak taka ngai no channel min lo thlir sak train tu te in zawa in chibai le vek ule tun tum thlasang le ram hoi story huna chuan pusinga thlashan dan chanchin ngai nom le puya thla mu dan chanchin thu thang ngai nom kan ngai thla na uluk deuin min lo ngai thlak sak le la khongai in like share le subscribe ka ngai thla tu ten min lo me sak le theu don nia thingtlang kho pakhata cheng kan nia kan khuwa hian tun ma kan kong pui poimo em thin kham pui tlang kan ti mai hi a oma helai hmuna thil thleng mak le rap thlak thu thang ngai nom zet mai chanchin hi in ngai thla don te ang tum khat chu helai hmuna vai hovin kuari lunglak na atana an man thina chuan chunglama an boss ber pusinga chuan halmei thei an da to an lungso chu han endik lai chuan an nauti chuan noilama halmei thei an da chu an lo hal hiani oma chutia an lung hal zawron chim thla chuan pusinga churon liam puin na atang chuan tla in a hmuna hian a hliam tur lo chuan a boral ngala chutia voile khata thil ron thleng thut chuan pusinga chu ati hlau thlabar mang ang ve khopang le helai hmuna vai na thok hi an vai in pali an nia an soidan chuan heng vai ti hian an hlo thathin hle maya lo an lak chang po hian anin hmuthiam lo fo hi ani oma hemi tumpo hian an hlo la zo lim in hmuthiam lo te po an ni ma na chutia pusinga hliam tur lo thi ngal chumi dang pathum chuan boi pui ngalin pusinga poisa kol le athil poimo ho chulak sakin an thil ti dik lo awanga hlau thong chuan arang thei ang ber chuan mi re lai tak ani bok nen aruang po chu chulai mun khama chuan pai thla in hemini la hian heng vai ho te po hian tlan bo ngal ni ome chu thil thleng du om lo le rap thlak zet mai chu piram le ni ram kal chuan alo mur reng hi alo ni a he thil thlen hun hi tlai lam deuh ani to awangin piram lianin thil thlen dan vel an soi chu veng chung mi pui te beng averin chu thil thleng chuan veng chung a deng chu rang kher mai he mi zan la hian pusinga ruang chu boi pui ngalin aruang opna kham monga chuan a rim laia an phum tangot mai ani he thil rap thlak zet thlena tang hian helai kham tlak hmuna hian thil engemaw thleng chho ta renga tum khat chu helai hmuna atlan laia driver pakhatin a thil ton mak deuh mai soi hi in ngai thlalok te ang driver pakhat mamoya an ti mai bungro chi sang phur thin chuan zan khat chu helai hmuna bungro tam tham ang reng tak rit ve deuh mai phura atlan lai chuan a motor chu voile khata ron ri deuh dotin a motor khat lai chu ati ding hmala chuta a chelaya omani ring chuan chukin a thli thlai vel hi ani oma ma se engma chian lo na le a chelai mu tur la chu om ho lo wang chuan a ri ve mai aniang tiangai thazeta motor khal tura pomoya alut le an tinonga motor light an ti eng chi mai chu a motor ma chuan vaipa pusinga an ti thla lo ding run mai awa muthut chu a hlawin a phu chiang kher mai chu vele rang zeta vaipa chu wasut tuma a motor khal phei don lai tak chuan voile khata vaipa chu atlan thla a zuang thlangal thut mai mu chuan mak ati em maya pumoya thin chu a thongin a hlau hle ani oma chu vele chakle phit zet maya pumoya chu tlan ngalin kong thlang lam kham sanga chuan a tlan liam lo chau hi ani oma van nei thlak takin hemizan hian heiba khi chu boina em atok talo ani ome helai hmuna tho hian sumo driver pakhat hian a motora chuan pusinga thla alo chuang ve rengot mai chu chiang zet thian a hmu boka a thi ti hrehek lo le hai baya engei lo chuan ve ngota eng ti khan nge lo til ve tin du da deuh chuan an bemol mola vaipa chuan chang du lawangoi rengin a thut ngai chuan a thurun reng maya driver thinrim chuan amai chuan vai te si kain lange nge te ti le
tia hậu pa chok tir tuma motor atiding ava pheilai tak chuan vaipa chu alo ral ri maya chu thil thleng mak tak mai driverin an muchia chu ringzet maya tre thotin man mo phili boizet mai chuan amotora chuan lut le ngalin achak thei ang ber chuan atlan hota ani ome heng vai ho che dan ra thlak zet awang hian helai kham tlang huna hian thil du lo tak tak tung anom chho fo reng hi ani oma ole tuna chuan kanin biruk siak na mi pakhat alo tel ve ti thu thang ngai nom zet mai hi in ngai thlak chun zam lok te ang tum khat chu kan no pan lai zan pon tawano pang kan chu thin lai khan kan thian za ho chuan kan tlai cho ei kham chu khuwa thim thet to ti chuan kot loya chuan pon tawin kanin biruk siak pekalo mole a then mi varandarim loya kan biruwa a then mi in hnuai thim loya te kan tlan lut boka zan thim hnuai in biruk siak chu in mu a har thin renga a chuak nga hi kan chuan non tlut chang atam hle thin ke ni thian ho zinga pakhat puya hi hetiang ti ni khuwa hian alo biru pilril thei bik lutuk hi kan buai zia hemi tumpo hian kan thian papuya hi mi in hnuai thim lai zon po mu mai thei lo na tur sa renga hian a chuak da pa po tum chung lo chuan alo biru ngat hi ani oma midang zong chuan thian papuya bir reilutuk chukan ngai athalawa kan zong ta sep thunga hemi kan zon na lama hian alom kan phili boitak em ni chutia kan zon kwal lai tak mai chuan lau thlabar ti hriat tak mai hian ringzet mai apuya churon au chuakin puma thanate in hnuai pilri loya chuan alo biru chunui in aron aw na lampan chuan kan thin ho chuan rang theang ber chuan kan tlan phei ngala athim vek awang chuan mu thei hek lo le puya enge nia khong ei yom kan zong vak che lom mo lutuk chu chen biruk tur ani mi kan tia kan ho pha sep zui puya chu kan va mu thei chia box si lo nen chuta lau thlabar bangang o zet hian puya chuan kan hnunga hian palian puya ding aron ti chu kan hlawaring zeta trepa chuan rang zet hian kan tlan chiat san ta diak maya puya lau lutuk po chu alo tong thangam to lovin alo chi thangam to lo hi alo ni a chutia kan tlan che au thom chu puma thanate chung ko chuan lo hria in chu vele min ron hau tuma puma thana ron tlan thla chu arang the ang ber chuan kan thil ton dan le puya in hnuai thim laia om mek thu te anunga palian puin adin chil mek thu te kan han thil chu puma thana po chuan mak ati in ameng phok kher mai engtina ti pa chuan puya chu awakau ngala puya khongei biru ka khongei om tia kau lo nu chuan puya chuan ron chang do ni moti nak lain tu tak chuni mo puya o ni mia lo othum le lian zet mai hian min ron chang chuni in ka thil hriat chuan min va thong kher em kan thom vel tang chuan then om khoveng ti lo tlan khomin enge thil om zia ti pa a thei anga min ron tran pui ngalin puya po chu tang rual chuan kan vala chuak thei ta a ma se alo zai vek hi alo ni a puya chu alo vot vek to min ron chang tu kha puya ani lo reng ani ako chunga alu ta ni nge yang ti pa chuan puya chaw mel tak le zoi em chu kan boi pui ngal chara reizet kan boi pui nu chuan puya po chu ron har ta hlo mai ani he thil thleng danglam tak hian veng chung min ti thlabarin khami zana thil thleng kha enge ni thei ta ang ti in kan langai to neu rengani ole khati zong khatun tum thlasang le ram hoi story huna kan ngai thak thei chuni sila khongain like share le subscribe khanga thlatu ten min lo me sak le theu ula thon thu dang ngai nom tak ne na in tong le theu turin in lo in bot sai theu don nia in zawain hun man luam vek ule